ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e tian rang than bung som thum le pariat na ziak tu ma chuana ra sel khosial lalpa chuan do vela chu han enin mani ailian te ma chon zonga omzong tlu ka ol ngai a han tia do vela chuan I tupa kanilova tunge za thura chuni ati cher maya a han hoi kuala kanun in la du ani poin hun min peteu za thura le za thanga nun lak sak na hun min perau hei ka thiana hi zong choula engma poya soilo min ron liam pui ve chau ani hi achunga kut in lekani avai chuan vapual kholian le an lam tang zong ten an do ronang cheu a han tia chuti lai chuan pasal tha zaru ma chuan lalpa choron biain lalpa alo bu ngat ta ka chuan chowa chu pot chuakin zolbuk lama chuan aliam pui tangala tuna chuan lal ina po mi hrang em an om to lova azan ria barin an tin dar deuh veka tlangwal panga le lal fa pa te pahniero an la om thung lal sabuta chuan ka tu pa ni du lo te ma la ini tho sia kan thu o in thatea I om don phot chuan kabula ka hne na omin zaom takin I om theyang I thian pa ero anuna chan nge yang chu tiang bokin I thian pakhat zok lu po in kalal inaron thleng trep tong ka thu I oi lo vero chuan nang po ka zu don hlek lo che a han tia do vela chuan I thu hi ka oi lo wanga ka zom ngai hek lo wang ka pa thana in nam noi reng chu ka mel ma te an ni kanu ni se athi nge adam ti la ka he hek lo tuna ka soi leang min choula za thura le za thanga ka thatanga indu phot chuan kanunin la theyang chu bak engma ka soi to don lo ka thian pa chal vunga zong alu in la top lawang le in khua hi aram thak zokang ti in angoi tamak mai lalnu in sum thailo chuan ka tupa min ngai damang che heti em hian ani mo ka lo sual ni kan fanu la ka khatiang thil kan ti to nuwa afapa engma kan poipo soilo hi alaka hian enga nge nun sual kan la put zelang ni hanti in amit tuya tla zoi maya ma se do vela chuan engma ala soilo lal sabuta chuan nangkha lo ngoi ro nu le pa thu oi lo va khosa kha enga nge kan ngai sakang afa pa po ni ro se kan thu a oi lo chuan anun zo khera tul lo a lo ti zui muka azan ri an pek ni se do vela chuan engma reng a ei du lova azan ri te an bar kham hnu chuan pasal tha za tro ka te chuan chuwa chu kutan thak zui mola nuaman ti zo khia le moti tur hi ani wal upa chuan mi pathum vel khan veng monga zugliam pui ta ula zu ching hlum thuai ro arwang po ron the thang mai ro a han ti chuan za thanga chuan ngoi teu anun zong lak sak ngal mai lo te ang u lalpa khan anun la ngal turin min ti si lo a han ti chuan za tro ka chuan ani le liam pui ta ula zuk veng tha hle ang cheu a han tia tlangwal pathum te chuan chuwa chu kai chuakin an liam pui ta thuaya zolbu ka po chuan tlangwal an tam kherra mai zathura poina lal in kai le to in lal in kil khata an mi man an thlun ran chu nai taka a han bia tlangwal ipa iang hle mai inu po iang bokani hi ke hi mo imi son chuni ma se imi son hi I khechiang lo po ani mai theye tuna ero engma iti thei ta si lo ke point lalpa thu lo chuan ka du ka ti thei bik lovania
inu kha ala damangem ka hrelo a han ti chuan do vela chuan kanu kha nang ma nge in anilom ni mana kai chuak khoi ange a om I hrelo mo a han ti a zathura chuan engma I hre chiang lawani ber hi tuna zong engma ze po atul to love ni e inu kha kamana ka kut nge ya a omalom ma se ring taka in ron liam pui zathanga kuta khan ka hlana zathanga khan engtin nge ati ka hresui talo kala zor le reng lovani a han ti chuan lal sabuta chuan wai pasal thra kei po hi engma min la hril hau lo mai a lo ti futa zathura chuan ni e lalpa engma reng kala soi lovani zathanga kuta ka hlan khan I thu pek ti lo tling ta ka in ngai maya zathanga la in engma min la hril le si lo a han ti a lal nu chuan chu ka fanu chu alo la dam mialang a ke chuan ka ngai dam to e ni khua a rei to bok nen ka ngai to tak azetani aron ti chuak phong maya ni e nuril ruwa zong ma ni ri la ra te hetiang takati re thei zong ana em bokani ma se zathura chuan athidai tong zathanga kuta tangin damin achuak hau lowang le ma se ama zot po ni ula kongdangin asoi dai tong tun engma kan hriat pui to si lo nen a reng thua hetiang le tur si atira khan soi mai tura lom ati ta hlur maya do vela chuan kanu soi ngai lo kanun in la dona ni chuan tivat mai ro ani lo chuan keima zok hian ka zo hau lowang cheu a lo ti zui thata chalvunga po ami kai pa nen chuan khodai an han thlenga chalvunga chuan a hnung khirna hrui chu han zomin khodai in nai angreng taka thingka ka chuan hrui chu han bat liam chawa hrui mora chuan lunglutia deuh tho chu phuarin ami man pa kaplama chuan hrui chu la thale in angal re ka chuan a han trona chuta chalvunga chuan I chet vai chuan I chunga lungkhian I lua aron tlak don che ti hriala lo fim khur hle ang che I chaka khian ka lo han ha chol ri dona zan laia pel huna ka che chuakang chumi ma chu I lo din ngar ngai don ani nun chani du ta ani le I che theyang o I chua rualin ka thal fang hian I taksa muna khwar bokang tin a ka no na chu a han lak saka chu pa chuan a om dan chu dang lam hlek sela awa han tu em tlangwal min ngai dam ram te a han ti a chalvunga chuan ka za ngai na sang ber ilaka ka tilang to a I thian te po an nun ka lak sak veka nang chau hi ani ka zo cheni zan lai pela zong ka thu anga I om phot chuan ka zuang che a han ti a chu ti lai chuan an pia maya mei cher de sap chu an han muwa chu pa chuan min ron song don ani so a han ti sapa chalvunga chuan an ti tur an ti ani so han liam fel te sela kan ti tur kan tran ve ang a han ti a chu ti lai chuan zatro ka chuan tlangwal som hruain an thian te ron lang har talutuk chunga event turin an lo liam mek alo ni an liam felta mo tia chuan chalvunga chuan ole ka soi to ang khan o kan in pui ton ani mai ti pa in apil san ta sawa khosial patan la chuan chen ngam ani ter silo eng tia rei tak din ngayang mo thoma chua vai chuan ama man tu pa hian mi tha a hre lem lo zia a hre chiang to boxi chalvunga chuan zolbuk lam chu panding ngalin zolbuka chuan tlangwal an lo rilai alai maya an mi man te chanchin chu soin tlangwal ho zinga chuan an mi man te chu ti hlum lo ma se poi ti lo an om ve nok thowa zathanga bok chu a phu sabera lo tang le in an ni hi in hre chiang lo e mani hi pasal tha dang te nen ngai fin reng su
an van neya an chuak ani vai zongin in khua hi atluk nga la ni mai a han ti faka tlangwal ho chu an lo ner sak mai chu tiang mi chu eng tiang fakawa theina nei sa nge ni ngai pasal tha kan nei tha alom le fia sela mi tatlaya ni mai alom lo ti tok chu an om boka chalwunga chuan zolbuk chu liam san le in lengi run kai te thom chu a han ngai changpa lal in lampan le maya tum lai tak chuan chak dewa mi pahni liam hlok lai chu a muta rang tak chuan a zui ve ngala an ni chuan tui khur lampanin tui khur an thleng trep ti chuan mei enga lo om a reng mai chalwunga po chuan a hnai ve zela chuawa chu thinga ding chunga lo phuar betin kuta tuar ve hle ti po a hmaya thisen kai luaya tang chuan a hriat a reng mai tlangwal pathum lo omin mi pahni zuk thleng thla chuan wal upa in ron chok tur cheu in min tia han ha chol ve to ro he pa thian pa lal tu pa an ti la kha lal in atangin an la ron hruai chuak reng lova lal pa la in thu ala ron nei hek lo han ti in pakhat chuan zan laya karon thak leang cheu a han tia aron thleng thar pakhat zok chuan walu pa in arwat toy kan tamalom ramlama an thian pa chang tura lo om te kha an la ron let lova tuna hian pasal tha za tro ka hovin an liam mek ani a han ti zunga chu ti lai chuan chuwa chuan engzat po liam ula kan thian pa zong an man om lo e mai nang ni ang man mai chi ani lo a han tia chu ta han nui sakin atong zo rual chuan a mai chu ari sok mai mi pathum chu an liam fela chu ta pakhat chuan kan khua in ron kal ngam zo khi makkati in a tak setani a han ti sapa au ki a reng he pa hi a phorhowakin a hriat lem lo chuwa chuan ka zuna chuak hle mai min han zun tir ve em ulamole a han ti a pakhat chuan ti khan zung mai ro a lo ti hlara chuwa chuan min phuar tla ta lo mo a tu emo zo khan min han pui ulamole in chi pui ka ni a kut min thak chu ka he thiam zun em te ro phal lo thu om su a han ti chuan pakhat chu meilum bula tanga han tho chuakin chuwa apan lai tak chuan meilum ai zok lu chu ari sok maya chuwa pan nai mek tu aron hoilet rual che chuan chu palu po chu ari ve ngal chor mai chuwa ke bula chuan atlu hlom tol maya chuwa po chu a har kok mai le chalwunga chuan an phuarna chu han sa chat khal molin a konga a hrui pai chuan chung mi te chu thinga chuan a phuar bet zui ve ta mi maya chuwa chuan engtin nge iron chu a thei zok nuni chan hial kaloring to asin a han tia chalwunga chuan kala chan lo chu ani hi I thatura ngayang o kan muan arem don lovania tlangwal an tamfu mai le ngal chet ila thei to om si lova khoi ange isilai a han ti chuan chuwa chuan lal ina anda do vela I mu to em ti in alo zot let thuaya chalwunga chuan lamulo ma se an soi to kha ole engpo ni se kalro in ti pachang ram la ti in a han kaya chuwa chuan khosial wal pahni lulak chem chu han lak sakin kazia e an chak lo khopang zathanga kan lo ringot kha kan ti sual hle ani a han ti chuai raya chalwunga chuan khai maya ani tur ani vek to e tin khodaya thingding lian pui chu han kokin ta son kan in ngak don nia atam thei angber in kan halanga yang chumi an boilai chuan do vela kavala chuakanga kan tol kiri atulang ei tur kan nei to box si lo nen a han tia chuwa chuan
kei chu min ngai tua su do ve la kha an that mayang kati liam thuai la wachian watte in hal tur chuan kalo in buat sayange khoi I thal kha in chunga mei chher kap kai la a that sok karing a han ti chuan chalwunga po chuan ni e I tan tlan zung zung po a harang ma se ka soina khapan watang che o han ti le in a thal chu pe in aliam san sui ta a chalwungan lal in nuai a han thleng chu lal in a chuan tu emo tong lang thom chu a hre sui nga la lengi run kai te po hon hun hril tu bo arin zolbuk lama atir hong meka chalwunga chuan lalpa o nge ani ang ti in chiang le zual chuan a han ngai thla lalpa chuan ka fanu fa pa chu ni lo sela athidai tong mole kan thi sen zom pui ani miau sia anun lak indu poin ka mu phak lova ni ro se ma se ram lama kan pasal tha liam ta te chin I han hrephot te ang u chumi zo a ka thu ala pom lo zela ni chuan in kuta omin in ti dan danin a om tong tuna chuan tu man kut thak po kalarem ti lo a han tia zathura chuan pasal tha zaru ma chu han melin kei chuan katrin san phot mayang cheu o ka chaw ta deve nang zong lal ina hian I om chil mai lo zongin an tupa hian an lulak sakatum kha ti among han kanin do vela bula chuan a han tinga a chua hau su o pasal tha zathura khua ani haisu ka hlepral hre don hau lo che ania ka fa pakma a ding ni la thok la man lo lekin a ching mai tur che ania ti in aliam santa wang lai man pel na rei ve khat to ma sela pasal tha khau zet ani na la langin arin a in ala chak fu mai ma se mi han ma chon chi ang song ani to lo zaru ma chuan ani o kan om hi lalfa pa pahni tenen kan lo om puyange buaina tur engma om lo hi ti in zathura chu atha suita zathura liam chu chalwunga chuan mel ngal chatin arang tak chuan asui ngala kholaya chuan tlangwal then khat chuan lo tokin e khai pasal tha nangi ni mo ti in za tak chuan an lo behloma zathura po chu liam ve zelin khomong lam mar thlang lama dai do pasal tha ke kani in ti thin te in omna ngei chuan a in chu lo omin in dang nen an in kara chuan hlam som ni vel set atla ome an in nai bera pel don chuan a han ding data han hoi kualin enge mo song hriata nei phot mai chalwunga chuan zathura fin zia chu a hre thiam maya mi an fin zo pole an mani aya finga che tangai ti ero a hai bik lo zathura han kalle pen nga emovel a pen le manang tia chuan chalwunga chuan a veilam sira chuan lunga han the zawa zathura po chu rang taka in her ngal sokin a veilam sir amel sok lai chuan a ding lam bek chu aron ringal chor mai a thal chiang khera mai le chalwunga chuan thut niam pa zathura chu han nek zoi ngal se in zathura chu thole tur aum tolo aka atanga thi sen chuak zoi chu chalwunga chuan a no nan mi maya dailama chuan puliam zui ngalin a hnung khir veka akelam a phuar sakfel nu chuan zan lai nai viau to ti po a ria heti mek lai hian ami man masak pa ke kham lutuk chengam to si lo chu a khur hian a khur hlok to maya thoma chua rualin thalfang dona hlau boxi ma se ama man tula aron lang le to boxi lo amang ang lutuk chu a au tawak maya chu ti laya a han che zau mai zong alu chung zo na lung chu ron tol thapuatin a hiat sa ani boka a thei anga ranga lo tol son ve atum nen lung chuan alua tak aron tlak lovin a dar le lama aron tlak zet chu alua tlak zok sela ati kherang le
adar le lam ke thlatuam mai le adaru wai tuang awang chuan anatuar chu arak rong mai zolbu katangin pasal tha za thanga hovin tlangwal ho anron tlan chuak ngala lal in atang po chuan lal fapa pakhat zog le zaru ma chu anron tlan chuak ve ngal boka zolbu ka chuan tlangwal somni vel chu an la ome mang ang na tuar aw rong om na mun an han thleng zet chu an ding chot mai lal fapa tlang ro ta phei chuan en po en thadu lovin anun lak sak mai teu atan damin om zia nei to lo ati tangot maya chu vele thal fang ron dok chuak zokin an thian pa chu an ka phlum tangot mai ani chu na tuar aw thom chuan nu naw te akai har nuala an thawa manin om muna enge thleng ti ngai chang chuan an lo khur dar hloma zathanga chuan chalvunga chet lak na ani nge mai kan na wate khan an that lo top mai rang takin in buat sai ula in mit le beng chikar ro mina maya ni lovania lalfapa nang tlan nal tala do vela khachana tum ngei don ania nang chuwa omna lama nang ni point zui ro ati zui ngal soka chuti lai chuan ina ka nge tia mang ang taka aw chiao vong thom choron chuakin in pakhat mai ni lo in ruk emozet chung chu alo kang tan na reng maya zolbuk chung po choron al sui ve ngal satin khosial walte po chu an tlan dar sunga in kang thel tura ombok nen an chet vat lo chuan thel rual lovin akang ngei don si chuti lai chuan lal in atanga pasal thale lal fa padok chuak sok a mu rualin chalvunga po chuan lal in churang takin akai sui ngal sata kongka bul maya an lo phorbe do vela hnung khir na hrui chu han sai chat ngal zungin khosial wal chemalak chu abula chuan a han the thlasui ngala mualkil lo nai berlu chu ke sok khopin a han sa zui ngeng maya chuti lai chuan lal fa pa pakhat zok ron tho kang sok oma chuan han tlo zui ngengin lal fa pa a thal thuai rual chuan lal pa chu a han vai zui sia ma se lal sabuta chu lo tol son hlek manin lal pa om chu a thler phei hak maya lal pa a te thot lai chuan tlang au pa au tum ka tak mai chuan akut le lam chuan a han vai zui zet mai zong tlang au pa po chu thohokin bang thang delin athal chiang kheramai do vela chuan mualkil pakhat chu alo sa thu ve nok mai boka anral thuaman da chu pot dok ngal sokin liamang tin chalvunga nen chuan lal in chu an liam san sui ngala chu ti lai chuan lal fa pa tlang ro tale tlangwal som vel chu ron tlan thleng ve chi in lal in chunga ruang let le thi sen bonuai an han muset chu an thinarim kheramai tlangwal te chuan lal fa pa chu an han kai thova ma se lal fa pa chuan na ati ema wangin ala kun ngoi mai lal sabuta chuan khoya nge in om ngal ro that nge yang cheu a han ti tuara tlang ro ta chuan kha kapa hliami nei ani kha a han ti chuan lalpa chuan chulam soya ngai lo liam thuai ro an tlan hlaman lovang a han ti le a khoi lam bera nge an liam ti an hebok si lo in sem dar ngot don sela in kang la atamin zolbung nen in pasari la ya kang to si tlang ro ta chuan tlan dar ula zong ro pasal tha te kan hrilange ti in an liam sui ta ngala chalvunga chuan do vela chu han enin I tha mo a han tia do vela chuan ka tha e chuwa kha a han ti chuan chalvunga chuan ani po tha e ma se ku ta tuar na sa deuh nge a chaw hle ang so thing om na son liam la lo wangai ven ro a han ti chuan do vela chuan nang a lo ti thuaya chalvunga chuan
karon vatang che kami man karon huayang a han tia ma se do vela chuan keima nen lo le a han ti chuan chalwunga chuan kan u chuwa ngai vena ngai zo ke ati tlatawangin do vela po chu aliam sui ngala chalwunga fin na zong khosial walte hian an laman phak tlat lovani khatia lal in atanga an tlan chuak ta kha an mani hlau ta katlan liam tura an ngaya tuna po dailam vel turin zathanga le zaruma hovin lalfa pathu angin tlangwal somthum an liam fel chi ania ma se chalwunga te khan lal in khatlan san angin langma sela lal in bulmaya an loading rengsi lal thu pek zoma lal ina ruang po boy pui lova an han tlan liam le ta ka chuan lal ina zong lal fa pa le lal pa ba ka lal nu lo chu tlang au pa chi an om ti hai hek lo do vela aliam fel tapoka rang takin lal in su akai su ile tangala lal fa pa kun ngoi po chu phok setaron ding chuakin nang bok mo tia in ti pachang takaron suan ngalin chalwunga loading chat chuan alo kun san sawa chumi pa chuan malam churan nor zokin lalfa papuma tak mai chuan a khup changzet chuan a han taule ngeng mai chu lalfa pa chu sir zonga lal in chuata chuan tlazoi nokin a kom ngal ngol mai lal sabuta makti lutuk chuan engma asoi theilo chalwunga chuan lal nu phok set mel chu han enin in sum la atha ani mai mei chia emo lal emo ka heve hau lovania tirole lalpa min zui role ani lo chuan imual kil te angin ka that nga lang che ma se beng cheng hau suang che a han ti zet chu lal lu lul le in ti vei zet sabuta po chuan soi tura helo nge atong thei ta lo zok angoi ran maya chalwunga chuan ka soi non lovang tia athal ngula han koi kul sok mai chu lal sabuta chuan ole alo ti thuaya chuta chalwunga chuan fai rela fai sa chu han akin lalpa chu kain akut le lam chuan alu lak chem chu aleka thomi chua rualin ilu kalang tin lal sabuta chu akai ta dor maya nu naw mang ang aw chua te chu hrema sela chalwunga tan ngai sang na chan tura omlo tlangwal ho la in lal in lam chu ngai ven na chan tur oma an riat lem lo chu thu ran ni se an buai ema an ngai sak man lo ani bermai zolbu kang chu ana mai lo hle maya in dang aman kai sui le nen tlangwal tam na khua po ni ma sela an in dai bi ngang lo fani e do velan chalwunga soina mun awa thlen chuan chuwa chu lo om to ma se alo tal ha ve deuh nen a chaw lu tuk le a tui hal lu tuk chu alo tho loi maya alo chaw hle to mai do vela chuan a khai a tia buai pui ngalin chuwa chuan khoya nge banchal hian alo ti thei troka do vela chuan tuya lo nei mai boxi lo aron lang mayang han ti sapin hadam ro ka thae ti in a han fuana chuta han hoi kualin an pia maya chang el kung lo ding chu a mut a hlau mai man mo tak chuan awa chok moka a tui pai chu dang non nan tal ti in chuwa ka chuan a han fara upa ten tram to ka piang a tui nga ye an lo ti angin chuwa po chuan tui ti te lua lo ma sela adang ro lu tu zong ati sia ve ngang mai ma se rei po meng lei thei lo chuan amu hil zui chu ani tamaya chu ti lai chuan kho chung lam in kang ri vut le nu nau au chu thom chu aring khera mai chalwunga la ala ron lang mai si lo nen chuawani se amu hil zui bor mai boxi do vela zong voi ni khat an pi ve chau ti mai kha ani awangin han chau pui tur anei lem lova azia viau mai
ma se chua va ero in kuta tuar na sa boka he tiang tak maya alo chau po hi a om hle ani chua va thok dan chu dik lo tat hian a ria han ti ngai na vak khrebi khek lo kho chung lama han lu pui ngot don sela mani lu zuar min that ro ti na tluk ani hot sine me han chem en ngam ani box si lo chal vunga ron thlen hun nga kin alo hoi kwal ruai ringot to mai ani khosial in za chuang te meu in za ni laya in chal kholian le pasal tha po nei tha in ngai kei kani in ti venga thin khwa chu zan lai han thlen meu chuan in kang al sen phu tawangin khotwal po chu alang chianga omai nau pang mang ang an nu te bula tol sat kara tlangwal te chu ha takin zan khowot noya chuan thlan tla hluamin an tlan koi zora in kangin in danga man kai le ang ti hlau tak chungin an phili buaya pa ho then khat an in chung main akang kai ve ang ti hlau emin tui nen in chunga om po chu an om nual boka nula le tlangwal then khat bon kholai vut hai kho ma chir diak lo sia mol le chir diak in kanga lo vom lut mol chu an om boka chu ti na kala in lal in atang chuan lal nu o in chanan ngai thu aron rak pui le zet zong an wahan mang ang te lul em pasal tha za thanga hovin lal in lampan chuan an tlan liam ngala lal in ani se lal nu ti lo tlang au pa chu lu hai bura lo tho kang mekin lal pa mel reng an mutalo lal nu chuan an kalpui to khoya nge in om vek mani lal ven na chang po in riat lo ni alo ti hla ramaya an tlangwal te ni se in thiam lo tak chungin an ding khong reng mai lal fa paron thleng thin rim chuan an wahan chak don lo ruwa em kapa chunga kutan lekani vai phei chuan ka that vekang a han ti tuara ma se om zia om lo se bo nuwa se kong khar ang hlau ani si lal fa pa tlang ro ta howa liam ta te la in an thian pali te ruang an han muzet chu an thinarim hle maya tlang ro ta chuan atu te fa kau nge mo i han ni a pali ngot nun i han lak chu ni ka ma hian ilading khopang a han ti chuan zatro ka po chuan ka that khopang mole a lo ti ve wata chuta an thian pakhat arwang an mu ve lo chu an han ko lo lova khoya nge aw mang tia an han dab le ngial po chuan an mu zui chuang haulo zatro ka chuan kholaman panani hi chak takin kirwatang a han ti chuan ha po soi lovin kholam pan chuan an ron let le para kholama ni se boina hlir lalpa zon dan tur chu an han soi fela kho chung in rang chu an han dap kwal sui ngala do vela chuan chuwa nar na sata deuh chu han melin alu chu a han siam rem saka chu ti lai chuan thom ron omin chalwunga chuan in lo thamo hei min om pui tur te an ni hi eng po ni se kan tol son mai aniang chu tle marem chang lai ka mu to a han ti chuan do vela chuan tu te nge hei chuwa hi a har hlei thei der lovania a chawin kuta tuarna sa e matina ni hi alo ti thuaya chalwunga po chuan ron nai vatin chuwa chu a han bia a thok dan reng alo dik lo kheramai alu chu a han choi ka anga chuwa chu da angin a om tamai si chalwunga chuan harla mole hetia ngot tura ni lovania a han tia chu ti lai chuan dai lam kha zau zokin dabro kan mu ngei tura ni tia pasal tha zaruma au thom chu an hlat lo bok nen an khe chiang kheramai do vela po chuan silai mu chu a han so zunga chuwa silai nen chuan a han so zawa silai mu nga hek lo thalpo chu ahum tel rana
chua varon thole hok churon mengin thian pa iron thleng ta mo lalpa le zathura chu I that ta em ka chem nge hian an rok zai ka du te lul nen katlin tangang lovani e kan kholama ka thian te khamin lo biak la ka chung te kha lo mang ang lu tuk su se o aron ti trok troka chalwunga chuan chu tiang an soi ngai lo harro le kan liam phota ngai ani a han tia chuwa chuan ka tel pui thei don tatlat lo mai cheu nang ni anga ral bo pui nuam hi an om hau lawang pial ra la ka lo nga kang cheu ti in a khisang maya do vela chuan liam lo ve I tel lo chuan engma kan ni don hlei nem ati lai chuan chuwa chu aron nui lui trok troka chuta thlezui tokin biak zui le tur a om talo chalwunga chuan han soi le nok ma se thina ko tlanga mai ding to lovin thina ruam azo mek to alo ni chalwunga chuan thiana zonga thian ni tlin ber inia sin le awahan poi tak em ma se I thi na hi a thon lovang ti in ado kil chu a han la thingbul nge nga rem taka han mutin kan liama tu le ti thei kan nei talo han ti in lal sabuta chu a han nora ka lebral don khop mai che ti pa chuan anor zoi noka lal sabuta po chu pai nokin aka no ni lo sela zong arak ring hle nge yang le do vela chuan hei hi za thura mo I wahan chak don lo em ti in abenga chuan a han pota chuwa chengrang le a chengrang chu han akin chalwunga te liam na lam chu an pan soi tangala chalwunga ten an omna an liam san la hian khwan ma sa hun vel ani to me khotwal mang ang au thom chu ala riat khop mai chalwunga chuan khosial tuilak na lam chu pan zelin engan nei lo wangin an kutan phuarbe lal sabuta le zathura chu an tlule nok mai zela do vela la chuan zathura chu atlu ka piangin a han chir zui pop zel mai poka chalwunga po chuan chuwa an chan ta ka wangin a thin nel na chu thin ram na a thak ta hlau nge ni doni a kut chu a phele zau zel boka chalwunga kut a han phen zok rual chuan lal sabuta chu arum le hok zela chu ta le an tuilak na thlang hla lo te a kor kam tan tlanga patling pali don pom thingluang lian zet in khamru nuaya chuan han lutin chumi thingbul lam chu chalwunga chuan han panin kal role tuna chuan he mun hi ilal in ani tong ati rualin lal sabuta chu a han namlu thut maya sabuta chuan a hlau khera mai chu kor han en maya puk omna chi ni po lang lo chu puk nuam set mai alo ni reng maya puk han ti la in puk pa ngai ang zong ani hau thung lo thing lian zet lu lam som ni tur zet ko pum chung ani maya abak chu puk han dar ang kha om ran lo thing tlukar zung lam ko suara tang chuan enga lu thei boka do vela po chuan makati in chalwungan chulai mun alo hria chu makati zual lai ber po ani pasal tha za thanga ten lal inan han kai khan lal nu khan lal pa om lo ti kha lo soyania lal fa pa bual thanga ni se apum na awangin a che thei mang bok si lo khwal pasal tha za thanga chu boina thlen tu ani na om ve bok nen rin rola an nei lo thei bik lova tlangwal enge mozat huain dayan thut ngal zunga heti la hian in kang masa te chu an kang ral tran meka zolbuk ero an sakna ala reilua lova akang chakran lem lo aza ve ve lero akang to thunga zathanga po a chaw ve hle aniang khub dom mewa han dingin an nu reng ka mu hau lo mai a han tia anau huai te po chuan amak khera mai an lo ti ve vek boka chuta za thanga chuan
khovar a hla to hau lova dai la kan vel zo wani dona zo fel reng reng ila kholam kan pan leang han ti in khowa tran det chuan kalan han siam le thui po an la liam ma in chuawa ruang chu an mutamai zathanga chuan karin a in an doi zep dai an thian pa ruang po an ngai ven ngam lovani don hi an liam hlaviau to tura kangai ma se kan lalpa hi an kuta aom sia han ti in chuawa lu chu tanin kholam an pan suita khua an thlen tu lok chuan pasal tha za tro kale lalfa patlang ro ta ho te chu thin rim setin an ron thleng ve boka an kho in kang le lalpa chan chin an hrelo chuan ati thin rim kher mai chu ti lai chuan za thura fanu nuwalai tak to chuan kapa po ni zan lama tang khan kan la muta reng reng lo aron ti ta ka chuan za tro ka chu chak ka se ta tlanin an in chu awa thleng thuaya apa chan chin engma an lo hre mai lo chu a thina rim kheramai aw ngal ku kin in wahan chak don lo ruwa em tu po ni ro zatro ka thin rim in tong khopang ati tuar maya chu tiang taka an buai lai te la chuan mau kang po ke ri chuan za ngaya ne in an mang an na bel cha atum ta zok emoti turin apuak war kher mai khowarin an omna thingluang hnuai puk ang mai choron chun eng surin chalwunga chu mit chingin ala thurana do vela zong a in sum thei to ngang lovani e lal sabuta lama chuan han tol na in kanu pa ini mo eng kim chiang takin soiro le ti pa in aka no na chu dim na tel hau lo chuan a han phi ngeng maya lal sabuta po arum dot mai ole mung som thum le pariat na chu ti khan alo top le ta mung som thum le pakua na in kan chun zom le don nia